Bai se na ko leng bung som palina chiar chun zamang lom zola te in lama chuan hlu te le ar ke chuan manlai thil soin an lo ti mel mela an kot zola hlim takan zai ho te kha an tong le toin anin ring lo hun hi kau kir thai ni se ti in du thu an sam dun vonga pisangila amu hil thei bik lo afa paron ho hun tur thlirin khumlai zola chuan amu mengkar reng maya zanin chu aril ru fim hle a amut na zon tuk vera tanga thlaeng poriai mai ron zam lut rai te chuan afa pa nena annon hlui ron hruai telin asia amita chuan mitui atling pam mai ani raife anin komnu chuan arke chuan chanchin hriat chian tumin kongpui lam te chu an hoi chho zeu thina lom zola mel reng alang thei silo pisangi lam chu vapan phain muto mai turin ahantia alo thlen huna an kai tho tur thu thrilin achua san leya ma se pisangi chuan tumviang ma se chinzai arel thei bik lawani munga thian pa te in an vathling chu anin chu alo thim khup maya an veng karen lo thim lai tak ni in munga chuan anu chu angai tu hle maya anin chung an zuklut chu alo ruakin alo re thiap maya a thian pa chuan bungrua hi alo nei lo ema mi pa ma ni khosu thang le ngai sam hi chuan an mamo tok hi an kola aba khi chu an ngai sak lem lo thin bokatin ani munga chuan an khumlam chu pan phain khuma anu lo mu bem chu muin akut avavuan hal chuta a thian te chuan ron zui vein an mufa an hanin mule ta chu an lompui ema lom zola po chuan anu nena anin ton hun tur mitthla chung chuan a thian paril ru tur chu a hrethiamin ading ngoi renga amitui alo parol ve kianga charjela chuan chothing lo dilin a han hongrok roka munga ngai thalo chuan anu kut vothler chu a han soya a har ta reng lo amara handeka nungtura khovel eng mutir tu anu chuan nunna anei to lo anu amangai em adam theina tura engkim ahlan anei chun chuan akal santa ani an thak le an du thu sam chun dam taka in mule chu an puitlin zawdon talo a thian te chuan munga trap chu ron hrethiam halin an ron phai wata munga chu amita sen ruma anatak zetani ti chu a mela chuan mu mai rual lawin alo lang chuaka charjela po chu aron phai ve ngar thuaya munga chuan anu ruang dai chu a han pom vonga a han trap chuak dona lom zola chulo kalwatin munga dara chuan aron vuana thianpa tiro kalang kan thom hi veng mi puinan hriange kan kalangai i tra theina mun kan pandon ania ati sapa a thianpa chuan a hrethiam lo hlea a in thiam lo em bok munga chuan ring taka awak mai chu achaka ake chu a han leng bat thin akuta huma in seru treuh le in sum ti hriat tak hian a hmaya le akuta te chuan thisen zam aron lang triama lom zola chuan anu angai tu hlea munga chu angai tu boxi thianpa veng chung mi puiten an hriange in sum ram te ti in thashum takin in thunun ram tur chuan a hantia tiro chargel min ron zui don nge nang mai nikal sang to don atia chargela chu angoi wanga umunga hian kazalen thei tur thu min shila kaldan ka ngai tuang atia kalran chu athangta munga chuan amit tui luang chu shuhulin a thian pa chu avavia thian pa ikuda ka dai in thiam lo su I thei to pi chu kha kanu ruang voina po kaum thei don talawani hi ati thop sata hanin ti puchang luin ti ro thian pa inu le mangai chu vamuteang tin a han nui lui saka seizong le ngalin ti chuan naktu ka chuan mani kong tur ve zoin kanin then ve don ya chargel nangpo vain mantir to song che I boina pui tur chen kanom to don lawania vache thot to lawla atia chargela chuan ator pui ni ti lantir nan a thian pa nu chu ava khoi zawa a thian pa chu ron koin kumung ulom zual kalome nangma ni pan hi wang hian nuna hian zirlai tam tak ka zirbela zalen na hlutzia ka hria thiam pha bokani atia aku ave nu chuan a thian pa chu a han chibaya ama in ngai to ve to tur chuan chua a han tuma a thian pa chuan loading lokte tin aipte tang chuan cheng sang ka zanga ron phorin munganu en kolna bang chu han pek atuma an lo la du lo hlom viawa ma se anuam lo inuin akal ma anut chi anga che ngai ro mamo nei nei zokang atia cheng zanga theu chuna peya charjela chu achuaka munga chuan anu chala chuan fop vongin akut chu a han hung wanga anu ruang engma hre thei to lo hena chuan a hmangai thu le
ein thiam lo thu chu soin a chuak ve ta ni misual kan ti te hian thatna an nei veka then khathi chu an din hunin azir lo em awangin sual lo thei loin anom ve bokani shing nunin min khal kwal dan danin shing fa te chu kan kwal ve mai chawani hi lom zola le munga chu anin lampan chuan an pheidun ve le ta natna wanga chana mituinen nge an vain ton venga lomna wanga mituinen an vain ton don hunin a hrilang chu chaktaka ke ngota an kalnu chuan jingdar ni alo pial lam deu towa anin zon chu an juk thlenga nutluang ite in chu alo ruakin an lo thiat deuh vek towa anu an enkolna chuan alom hlea aril ru chuan lom thu a han soi zui sepa an konzol lampan chuan an chukta kotlaya chuan mailum a in nula pani chu an lo lamenga munga chuan pakhat zok chu RK khania pakhat zok khurimo lutei chu nui sakpa chuan a han tia lomzola chu rilruwa limna pairu chun chungchuan a han buk ngawa thianpa idin mun chia jok thu khan min nem thin khania tuna chuan idin mun hi ka ot tangot mai fiam thuti tak deu chuan a han ti zoya lomzola po chuan a thianpa chu hrethiam lai nain ria soitur po a hrelo reitok tak ral khata tanga an thlir nu chuan an himani ringin kotzol chu an lut thata an thleng thachia chu RK chuan ron muin beisai to lo nuwa a han mu chu mengphok ra chung hian so a han ti thuta lute chu hoi phei ngal watin lomzola a han muchia chu a tlan phei ngala lomzola oma chuan a bei thlopa a oma chuan a mai phumin a trap tangota lomzola chuan van lam hoi chawin thok a han la hala lute chu a ko let wong wonga kum zaliam ta ang mai ani a han ti sapa lute chuan trap tro chung hian kum sang tam tak liam to ang mai ne jok tin aron tra nui dewa an thian ta chu an lo ngoi renga RK chu lo khu deuh kharen nui se pain kwa kan du ve tho nia aron ti sapa lute le lomzola chu har chuak zokin an hanin thlaria lute chuan lomzola kut chu avuan tlata an pheiduna RK chuan lomzola chu angala han chui zotin mola kan lo thon zia hi shem atia lomzola chuan a han kwa lomzola chuan anu chu ngai tu chuak watin man mu takin an rum lam chu apan ngala anu chu tui takalo muin alo thove sek seka lomzola tho chu aveng huaya anin chung borok ta chu a han hip wanga lute chu avamela lute chuan a mangai ni ti hriat hlia hian alo mel let ve bok RK chuan alo nei sak boka munga churon kal nain pisangi kut chu a han buana kanu chu adam thale mai tin lomzola chu a han ena lomzola chuan a thianpa chu fui pain thianpa phubalak chu ilatung rengem ni a han tia munga chuan phuba bak damchan kanai to leinem kanu thina hi ruang panin azui don keile ama khan tina mela chuan thinrimna aron lang chuak lea lomzola chuan ithil ti main inu ngai tola phuba hi engkim chinfelna ani lo ni ti hriala non lutzia ka hril che i hrengreng don nia ma se ithil ti turero dangtur chen ti thei kanai lo ti in a han soya anu chu aron hara afapa a han muchia chu boite ka fapa tin a han aw ngal ruaya lomzola chu khuma thuin anu chu azukwa anin su dun fei feya munga bianga chuan loma wangin mitui alo luang nge bok a thianpa chu a mangai tak zerani ti a mela chuan a mu theni soitur tam tak nei hlom ma se soitur ber shelawin an thutlok loma lomzola chuan anu chu a mu tomdan a in alo fela RK chunga chuan a lom tak zetani nakina chuan lomzola chuan charjela thu soi chu ron soi chuakin tul thattu ani lo thu te chu soin a hlimani ti a mela chuan alang thaya lute chuan ani te chuan kota thlenila ani mailom ati sapa lute po chuan lomzola alo ring hlelve man rum te chu ain thiam lo thar le hle maya chuti role ro chuan ama bo betu chhum cha tak chu lak tian duak ni mai hian a hria pisangi chuan pathian hena lom thu alo soi mol bok rot pui te kholam a hriat lo lute chu a han zota lute chuan alo hrit wata RK chu lo in rol watin rot puya an thianpa khamo thileng kim hretu chu atia mak ati hlea alaka chu tiang thil azep chu athin rim hle bok rot pui chu a ho em maya ma se alo mangai man le to tipo a hre thar bok lomzola adu ve na po thainghil tir thaitu om chun ani tlat reng ani RK chuan rot pui chu a thianpa rot pui hi ani chuan zo chu mai thai ani hau lawang le kotlama thlan mai chi ni lomo ati ve le a lomzola chuan evidence te lo chuan ti ngai na omlo rot pui chu kan mamoni ati sapa RK chuan
an khuwa aum lo thu le mami district lam nazol kholama aum thu chuan achanga chulaya chuan signal athat lo thu le biak a har thin thu te chu asoi mol mola zol khopui chu jingkara chuan alang engno ngelin amoi zual leya lute le arke te an har le meu chuan lom zual le rampe chanchin chu vengtin maya chuan alo thang chuak towa TV channel sang sanga chuan breaking news chuin mi puite film khurtur chuan an cha mol mol bok damdoi tol ruk mangle tual that tu ruk ru tan chuak chung chang chuan zol khopui mai ni lo internet le TV thlen phak na chin chu alua vek to ani ber mai lom zol te tan chuan thilti a har sa zual don le mai numa chung te in lama chuan boite chuan airong alo bol sat sata a zaira rat boka numa chungi aron tho chu chuan chanchin thar chu a han shil wata ma chungi chu lau thong ti hriat takhian a beng phoksha maya ruma chuan lut le ngalin rempuya thian ta chu a be kwal ngala par bukale biak zu he te po bengal vekin chanchin chu a hril sok soka anni la chuan lau thong lo ti hriat takhian an lo chang liam maya numa chungi chuan zoi saphian kan ruat pe lew lo kha a hmu chuan ain puang mayang atin hu chuan an han lau thong ve dewa ma se an han ngai tu chianga rempuya thian ta chuan kaini point kan chong chuak theilo ania a hmu bik lo to pang lau thong su tein an hema ma chungi chuan zana in mu khom tur chuan ati ngala ma se anin chu arem to lo thule biak zu he tein lama in mu khom mai chu tha ati thu soin midang po chuan an lo rem ti ve mai boka a fanu chuan chu ei tura lo kawin a phone man chu ada ngal wata choina do kan lampan chuan anin zui phai ngala pizole chuan puthanga chu phone ve ngalin lomzola ti chanchin chu a han thela puthanga la chuan alo uk sak man vak silo karon ho trep boiwak na turom lo chu police hoin anjong hule wat mayang alo tiliam maya pulian ko ngade chuan thingtlang lama contract khoilai na in jingkara nilan main aizol chu an chu san fel diam toa an contract khoilai hi darlak lama ni in driver tenen chuan phur takin an tlan thlawang wanga zol khopui lo pheun mai chu ral khata tang chuan an thlira in nei tak taka in ding te chu ral khata tang chuan alang moi zual le ani pulian ko nga chuan thenum khowengte kanin nei tul tula kan ril ruero ain hlat tul tul thunga ti na phun supa an nui dar dara lomzola chuan ke ngatin RK soinalam nazol lama rempia jong chuak tur chuan akal ta nak naka achangin atlana a handing le zau ti lo chu tlan hli rin hun a mangtha ani bermai sairanga thlen chuan a ke khamlu tuk chu a han chola mi puite chuan an lo mel shrek shrekin a ria a hanin thup le thin din na chi ni lawa a hriat awang chuan akal zui le ngal char chara khodai a thlen chuan bolero varna zet mai hi ron tlanin lomzola zona chuan ading chuta lomzola chu loin siam thanga sok sokin driver chu aron chuka lomzola chuan alo hlau thong man le maya melpo mel thangam lo chuan ading renga enge mo poina a omani chuan kut tho ve mai angai do ne ria abula thing fak chu amel deuh chena driver chuan thianpa darlak hila hlaim le aron tivara lomzola chuan engma achanchin an shelawani ti hriat nu chuan alukhum le amas chu sim thain darlak kho chu mamit thlakno ka omani thutele mamit sumoin atlan san thute motor rem chang nga ka ke ngota kal thute chu a han soi zui zewa driver chuan mamit thleng chu a chuan thei tur thu hridin motora chuan alut ve ngala motor chung han lut chia chu pulian kunga lo thurunin lomzola chu alo mel kalmaya lomzola chu a phuzok me ngeya azel pon hun man chu atop le don ta nianga in allowing ta kher kher chu poi ati hleya mase pulian kunga chuan tungeni a hrelo ti hriat takhian driver chu ding to lo turatin an tan zui le ngal maya pulian kunga hian lomzola ming hi chu a hria a mel hi a hra chiang lo hrim hrima tin max an vuah deuh vek to wang chuan lomzola chu awan nei ta hlawani a thohuaya a thinero a phurang dup dup hle mai lomzola chuan pulian kunga mela mu chuan a thian pa munga a hre chuak zela a thin rim chu ain sum hle a ruat puan hen thlen wat wat chu a chak to in engkim court ma thudi khailan chu a chak to a zalen taka hlute ne na omdun lete anu le RK kianga hun man te chu a chak to tak zetani aizola chuan misang sang chuan zel tang tan chuak chanchin ngot chu an ti ti pui berani to a mi an ral khel phain an film khur pha hle a lomzola te tan na zel po chu an boy ru le maya an chodan ta chu an han soi ho nak naka police chu an thin rim tlang le ho tulam chuan
silai ka phalna te chuakin an kong chin hnuai lama ka phalna an pe chuaka mi pui tam nai ro silai met puak lo tura ti an ni thung police ta chuan aizol khapui chu an dap chu an he hlea pisang te in po chu an veng deuh chuta munga nu an William nia po munga aloin lan takin tin police an omru reng boka charjela po an zong ve zel bok rempia chuan hlute chu achan mai a hlau thar hle maya December tha chu ngeya in nei chu arot chung chunga anu chuan valeng non leila iparon hovela in nei turin kan palai te kalsela ani mai lom chuti thakai man mo te chuan fanu chu kan mamo ve tholom tin alo chang dam thluwa ma rempia chu alom lea hlute le RK chu phone manga in berangin lomzola chungchang chu an soidun char chara lomzolan aron biak to le to lote hlute chuan RK chu akha tokin azo trengbok rempia chu visuality na chuan leng lutin hlute ro kolecha athian nu pakhat nen an lo chuak dun chia rempia chuan anu ne na an thurel ta chu visually chu shidin visually la chuan alo pom em maya ni e inti har lutuk katia hlute pa hi chuan nial cheu hi a hre don lutuk ania ipa kha iron suam chok thai ni ngat chuan ipa thanga hi chu imin ani mai ti in anui huwa rempia chuan December tharal ma ngeya hlute nei thei chu in ringin alom ril rul hlea hlute nu soyang chuan malak atuma aparon hovele balai dang potir to lawin apa chu kaltir atum hetabur mayani hlute le lomzola te hring nun buai nuai chu khovel hian a hrevelo ni che kang chu akal mop mopa nipo a herliam vele don ta mamit khodaya chuan lomzola chu chukin pulian kunga te ro mamita zankhat an ria lok dona wangin an tlang ngala lomzola chu ke chuan akal nek neka abai se aya main na zo chu athleng thei donin ain ria ma se konglaka engma a ei lo bok nen arila tram to hlea zuk thleng tha se ruat pia chu a min theyangem min theilowin police ne na lo report ta jok se ti te chu ngai tu in athil ti chu ari sa sang hle in asia ma se ti dan dang omin a hre lo darlak chu engtia hlange a hriat miau lo wangin kongchak ngun birulai tu ma mu theilo na tura chuan lut chawin thlam ni om tak hi alo oma abul vel chu kuarin in ma se lungla riak tu ma an lo om lo hlawa ta chuan mai chem na man ruale ai rong bol na vel alo om hlawa alut chawa chulai huna zan hun man chu atum tangot mai ni biak zu do te in lama chuan an lo thu khom lai laya kha zan thil thinga khan kai hi in nam hoina ka nei lo engwanga buai ve fo nge kani ti in numa chungi le midang chu a han vin khara kan wa hian thu hretu der vek kania thamna poisa dong tu vek kani chu wang chun kan tel ve chiang ani atia a thian dang te chuan ruat pui hi kan zon chuanga ni chu tiang watin abau hlen theilawang a thi ni point arwang tal kan muturani antia anjinga pakhat chuan keima wanga tianga lau thong hi nia poi ka ti hle mai ma se min hre chu ka nei chuan in chan tur chin chiat kha ti hre ka nei lo ti in a ke khokher chuan a ke chu alo ti phuliaw hliawa ngoi reng chuan an en thapa ruat pe chu zong chuak ang cheu atia a chuak ngala numa chungi po chuan a zui chuak ve ngala midang chu anin hnial zui bap papa ruat pe wanga zel lu ai chuan ruat pe da that mai chu an ti tu tangot mai ni tin lomzola chu an hmoni hlo chuan tu point tha hre lo tu thi po ni se tu man min man pha don chuang lo min tha atuma kanin venalama kan tipal kan ti mai don ani mizoram mi puita chuan thakhat vel bang zel tang tan chuak thi chu an soi zui pai mi alawang ti in zuin pa chuan an ti mol mola tong anin chu na sain an luru aring to hlea reife an ti nu chuan an trin dar veta a lomzola chu a omna thlama chuan thuin thlamang lam to wanzola khohar taka deve se chu thira RC te chu akhat moi tokin an de sepa a hring nun kong bum bole ha thlak tak chu ngai tu aletin khovela hian mi chuang liam tangkai na nei lo a om lo na tur muna da ve pal mai anga te hial chanin aril runa chu an thok an lale vak ringot thina a chaw rim tong bokaniang amai ai lai po ti thilo chuan hriat lo karin amu hel ve ta siara zanara la atu khuaron warin jing lampang chu avot hle maya lomzola chu khurde bap papin darlak lampan tur chuan kongpui lam chu azuk po leta a mel chu minan hriang ti hlau takin amak chu avu tha lukhum chu akhum thasau sobok avo lutuka wanga khup sai de lok chung chuan akal thave bo bowa
motor rem chang mu point chuan to lo chu atuma an lo hriat pal chuan engkim atop ani mai don sia mi mu lo chu thaberin a hriani munga po chuan pulian kunga chu chui ve zelin mi ka tangin mamitlam an pan thu chu hria in kaldan kong chu adap ve ta a khopui chunga ala oma wang chuan film khur angai zual leya hun thar lampana akal mek lai chuan pitar pakhat kongkan tur hi tlangwal pakhat hian asutluwa chupa chuan akal san le mai awangin munga chuan pitar thilken boniai chu charpuin akai thawa pitar ding tur chuan alukhum chu ati tlak saka munga chuan acharwata akhum le ngala ansira dorhak pakhat chuan FB group chanchin thar post na chu enzo chen pitar puitu tlangwal luum le munga chu in angti mel tak hian munga thalak phone ami le munga ding reng chu a enton seka munga chuan aril ruin tuma kolsu khongain tuma kolsu alotimol mola dorhak me chia chuan ani ti reta phone amang hala chu vele rang takin munga chu hunthar lampan chuan atlan thata ngala nula chu aw ngalin loman ro zeltan tan chu khani kha tin a aw chula munga chu leitlan hiam lama chuan tlan thlain korlama chuan ari thlabop bopa tuma chuan an thlasui du talawa vaiva kon police station chu biain police ho chu an ron thleng thlawata munga chu an chui zuita munga chu an hol chep ta hle mai phuba ala nge phuba alak main an man chuak don le lom zola po chuan tlailama chuan darlak thenma khote takte bongwa khuwa chu lutin darlak le avel khuwa ta chu phai ni in abai sei ai chuan alo votle maya triau chhum ta chu an tol del dela bongwa dai athlenga tuikuk no pang lo in hne na chuan na zol kho kong te chu azota azo berkher te chuan mizo tong an lo thiam tha hau lo mai ma se na zol a han ti rik ta ka chuan na zol pe nga chuan hruain jibro thi alo oma motor alut vaklo ti hriat le a ke kong lampanga chuan kalin na zol le rot pe chu a nei ta ther ther le mai na zol khomi poita chuan lom zola chu an lo hriat pal hlau chuan engkim atop ani mai don sia tin rot pe chuan alo puidu kherangem zona hli ra khat chung chuan amalam chu azo ve mop mop mai ni kong laka chuan aril tram tong khong to lutuk chuan mi huana thlai om chu a ei tarengota atram to bokaniang engen ni ti po hriat lo ta chu a ei mok moka tui ati phian mai hringnun hi thimin a han nuai tak tak hi chuan mani du zong le du lo zong te tha le thalo po thlir thai ani to thin lo alo tho ang anga ma chon top mai lo chu ti thai a om lo ani numa chungi le afanu bula chuan rempe chu han lengin anin fiama annui dar dara numa chungi chuan rempe chu angain thalhel viau ma se boite om to mia wangin afanu wang chuan anun dan dik lo te chu zoi zoin asiam thave zela rempe po chuan boite ron ho chu aruk tak chuan alom hle numa chungi thlem na hi ama chau chuan ado zo ngang si lawa lutei laka in thiam lo tunin hun aman pha thin boite chuan rempe chu a in ti u hle a lutei nen te chuan anin me ati thu te asoi siam siama boite hi chu anu anglo takin rilru thiang hlim le duom tak ani re ngani munga chuan korte chu zo thazelin police ho chuan anu anlo chui ve zela athai angin munga chuan alo thup ve zel bok achak kham sam taka chuan lon chawin har sati tak chuan a chho zela reife abai no chuan tlailampang thimlek leka chuan phunchong pia hian achuak lola pulian kunga laka phubalak chu alatum ru hle pathian point chu tiang mun hlo ma tanga a hruai chuak chu a thil ti tum chu apong pui ni na nga ya pulian kunga te omna lam pantur chuan film khur takin akal vele ta ole tik zong khaloni le sela ngai thatu zong zong te chunga kaloma lo ngai tha la subscribe lo in omani chuanin a harl vak lo boka mi lo subscribe sak ola like comment chuan apai pain share views lampang tran angai ve hle mai eng po ni se good night.